chibai levek ule amasa in min lo subscribe tu te lom thu ka shil masa chewa ka ote ngai thla ka nuam lova na rate ka thiam lo chung po a min lo en sak thina wangin kalom emema min lo en sak zel turin ka som bok cheu ni he video ka soi tur hi thil poi mo deuh mai ania kan ma hun kan lo tlin le tlin lo turte kan hrise le dam rei kan hausak le re thei turte ashil theivek dona ama sa in la subscribe lo ten mi lo subscribe sak ve turin ka som ma sa cheu ni kan ma hun hong thei thil chu delay gratification hi ni delay chu tikhot lai gratification chu nomna ani le maya he thili ilo hriat to thil po ani theya mahse video masala ma ka soi to angkhan kan hre tak tak ani tilan na chu kan nun pui le nun pui lova ni shedem du ma ila kan apply lo chon omzia omlova delay gratification chu tuna nom ngal aya thil thajok nakina tana khek kha ani maya chu chuan kan hri sel na le kan hlotlin na po a hong thei ani delay gratification opposite chia chu instant gratification instant ani chuan chopchil tuna nom ngal na kha ani meya kan tun lai khovel hi instant world ani to instant noodles te instant coffee instant tea instant soup te reilo te siam hal mai thei thil hi kan nga to a ol sama alar boka mahse a hrisel lo tlang pui bok ei tur mai ni lo poisa le hlotlin na po hian instant hi kan beisei to thina mi in phal lo thil zor te ei ruk khe puam te po anti ni san chu instant gratification nei ngal thut an du wang ani china nga hi kan pe to lawa kan do theina atlaniam em ani thil reng an nuam ngal thil hi a tha wanga thil tha chuan huna du rei nei ngal nom ngal hi kan du thina mahse thil tha le hlu hian huna du thin nilo se a hlut na a hniam pha ang Warren Buffett hian mi arwalin pakwa i rai wangotin thakhat chungin fa i munga lawang ati ang deuh hian do theina kan neya kan nga ve deuh hi ngai thina ni voina exer kan lak wangin kan pian an dik ngal don lawa voina lekha kan zir wang ringotin kan pas thanghal thut don lo boka chutiang zelin thil danga po he delay gratification hi kan Christian anen po hian an milani nung tura thi ati ang deuh khan nakina kan nom nan chuan voina hian thil nuam sang te thil thalo te hi kan chan ve ngai thina ni kum sangka zakwa somruk dei to khan Sir Walter Mischel hian Stanford University a experiment nein nopang hi ruma anom tera dokana eitur marshmallow le merik anda boka nopang hnenah chuan marshmallow hi tuna i ei du ani chuan merik hi metla i ei ngal theiang mahse minute sompanga hnuwa kalo le thleng i lo la ngak thei ani chuan pakhat dang i hlo bel theiang antini tuna pakhat emo nakina pahni thenkhat chuan tuna ei ngal an thlanga thenkhat chuan nakina pahni ei an ngak thleng theia kum somni pakhat hnu sangkha zakwa somriat pakhata khang no pangthang lian ta te kha annun an han bel chian sakta a ei ngal thlang lawa ngak thleng thei tu te kha an zirna te an hna te an mental le kongsang sanga khan ei ngal thlang tu te ain an lo ti thain zuk le muam zu le drugs a po an lo fi hlima anu le pa te pon ril rupui tling tak an pu ni in an lo soi zel bokani ei ngal thlang tu te ero atam zok chu an nun dan a fu lawin edik le overweight anom nuala inei nuwa in chen le po anom nuala ni ani chuan kan te laya ei tur kan khek theilo wang chuan kan hlo cham ngei don ti na mi ani chi chuang lawa an mu chua ber zok chu mishing hian tuna nom na aya nakina ham thatna lian tham zok kan mu thiama chumi atana kanin von thei chuan chu chuan na satakin kan hlo tlin le tlin lo tur ashil ti hi ani entirnan tuna games le phone khoi nge nakina result thatak nei tuna zuk le muam le thil thalo ti nge nakina hrisel taka tuna du zawng insum lova ei ngek nge nakina rei takdam tuna sum man ngal nge khol zela nakina mi hnuai na thongai lova mania zalen taka chutiang zelin thil danga po poisa man chungchanga han lo soilut taila mi then kha chu poisa kan nei hian leitur men hian kan meng thina ni kan khol theilawa nakin ain tuna nom hi kan thlang fo ani kan hlo kan mu dan hian kan re theile hausak tur hi ashil thui hlea
mi then khat chuan an thaw hlo paisa hi theira ang deuh hian an thaw ha ra angin an hua mi hausa tur le hlawtling tur te ero chuan a chi tur angin an hmuthunga ara anga I hmu ani chuan chen ngali duanga ei ngali duang I hmanganga a zo nga lopon I kol rei lawang ka thokha alom ka phu ve lom I tianga a chi tur anga I hmu ani ero chuan a then hi chu ka kholanga nakina ka bultan nan emo ka invest theinan I tianga sum khol I neyanga nakina ilhamang tangkai yang mi hausa tur te chuan sum de chuan tur an le thin chu asset an tia mitla che tur te chuan liabilities an le thin asset hi sumin tho chwa sak tu thil an nia an hlutna apung thin liability hi sumin eiral sak tu te kha an nia an hlutna atlan hiam tlang puibok entirnan bungrua lir theichen khat thomhno electronic thil te po an hlutna hi atlan hiam tlang puya a chan chu a aya chuak thar tha tha a omzela shal chhon le don pon kan leina aya thloma shal angai thin asset ero hi chu a hlutna apung thina kan thiam na te sumdon na te rangkachak le silver te potel a hlutna apung ve theya sum thok chuak lir theite ram le in hmunte alian thama gas le oil le chhuana hmunte investment te potel chu chuan sum a tho chhuwa sak zela an lo ho satel tel ta tina nia in chung kwa kha in la house tok lo nia I hria chuan in chung le in thil nei inu le pate nangma ngei pokhan in thil le thin kha han en la liability hlir hi in lo kol rui ani chuan in thil te khan arok char char chau tina ani awangin in hmaso na tur atal theya tuna nomna liability hlir in lo le ani chuan nakina in khosak nomna tura asset leina tur in nei lo tina nia tuna ei ngal thlang tu no pang ang kha inni tuna chuan I lo hreta a thil I ti le thutluk na isiam le dona chuan lo ngai to chuak thin la he ka thil ti tur hi tuna nom na nge nakina ham thatna tur gratification hi I delay thei ang chen zelin I hlawtlingin I hausa in I hrisel bokang ol heti zawng hi nia ka soi thei chu tha I ti ni chuan milo like sak vela ka video te milo en sak awangin kaloma ale peka kani hmule thodonia